Mihuaisen Thawmvunga thi dan mak tak chu Mihuaisen Thawmvunga hi a huaisen zia ngai tu in Mizo history a soizin a hlo lem lo khop mai a chanchin le a tha tu bul lam tle min han chui masa ila a thaw me Thawmvunga hi Mihuaisen ti taka a tha tu bul lam te po huaisen a anduai lo ngiang mai sai lo lallula fapa masaber chu lalpui liana ania lalpui liana chu tlangwal hrisel lo tak mai ania apa lallula chuan damrain a ring lova tha nei ve se atisia anu pui tur angai tu sakta a lalpui liana nu pui tur chuan huaisen azong top mai ani chuti lai chuan an khuwa poinula huaisen khuang triali a oma ramdai ngamle ma ni chau po a hlo thlawariak ngam ngat ania chu nu chu lallula chuan a fapa lalpui liana nu puiatan anei sakta a omna turin in hran a saksaka lalpui liana chu anu pui bula chuan zana azuk muthina khowar main a hole dei thina khuang triali chuan a pasal mel chu a hmungai reng lova eng ang mel pu nge po a hremi lo ani khuang triali chuan a pasal mel mumi lovin fapahni a hrin saka a upazok chu van hnuai thangi ania ano pangjok chu lal savunga van hnuai liana pa sai lo lal huaisen min thang le fing em mai kha ani lal savunga po hi mi huaisen ti taka mi huaisen angai sang hle a an khuwa chuan mei cheno pang huaisen le lulul zat mai hi a oma a hming chu tuan triali ania tuan triali hian tuikang ngak ve ngai lo an ti hiala tuikang ha changin tuin chu wangin tuan triali chu mi in vel hrep ma se a trap zowa a tha le ngal zel mai ani anti tuan triali chanchin chu lal savongan alo hriat chuan nupuya tan nei adu ta a tuan triali alo nula chuan meya tan anei ta ani tuan triali le lal savonga chuan fapahni an neya a upazok chu meichia ania ano pangjok chu tuna a chanchin kan soi mek Mihuaisen Thawmvunga hi ani Thawmvunga fanu chu mizo nula mel thamping thang ralin an tha tak thing puinu kha ani nge Thawmvunga huaisen zia alan chu an chu lalpui thangan vutai silai aman saktak lakir le tura apu vutanen an tho chu tuma lalpui thang ina ache dan kha ani ome hei hi mizo historia chimle mar indo lo chu ana bulpui ber ani nge ani tin vutai hi Thawmvunga pu lalpui liana te unau zinga atlum berania hual tua aom lain thang achua zaw ado boka mizo lal to zinga thang chu om chun ani kan ti thayang mizo dana zaw do tur chuan voi thum thang chu ngei angai ani chimle mar indo hi lalpui thanga ben khuaya pa le vu ta te in ngei lo wanga lo in tran ta an nia chuti lai chuan chimlam lal pui thanga chuan hual tua om vu ta dep turin sai lama tangin thiat langa kain annuwa van chenga om mun akhuara marlam lal vu tan hual tua tanga buan mun kai atum mek boka buan muna chuan bok akhoa nima se buan muna bok akho chu alu atak tak ma in lalpui thanga chuan akai khalta ani chu vutan a hriatin at hinrim hle maya du le kanin sonanga ani mai ti in akal lui ta thawa ma se lalpui thanga chu duap kai zoga tangin buan munan chu athua san ta zoka van cheng te a omle ta zoka lalpui thanga chuak ta chu vut taya laler pu diam takle mi deu zonga tong thiam tak mai chuan lain a phuel ta a buan hun pa yang pom to nu cheng te lamang le te lalpui thang lema ti in chu lalpui thanga chuan a ho hle maya chu tatang chuan vut tai le lalpui thanga chu anin hozual sawa chimlam lal zong in lalpui thanga an tana marlam lalin vut tai an tran ve thunga
rum khat chu lal pui thanga chuan vut tai a khawt silai aman saka an ron tlan ngei tur ani atitlat maya vut tai chuan an silai chim lama tang chu lak ngei atum ru hle boka silai lakir turin Mihuaisen Thawmvunga nen an kalta a gal pui thanga chuan an lo kal don ti alo hrilok sa a khuwa te alo hril sa diama an lo thlen ti ka lal chuan vut taya a hawanga a huat vai chuan vuak thluk mai tur ani an ti a zukhon na chuan thing fak an lo thut pha thup vek maya vut tai le Thawmvunga te an lo thlen chuan lal pui thanga chuan buan hmun pa yang pom to hnu cheng te alla mang le te lal pui thang le ma in ti mo vut dul a han ti a vut tai chu azam dewa lal pui thang le ma kan ti lo ve lal pui thang le na kan ti a lo mo le a han ti a chuta zet chuan Thawmvunga chuan a tuar talawa e ka pu vut lawa zong su lal pui thang le na kan ti nem le lal pui thang le ma le ma kan ti ani kha le lal pui thang le ma le ma ti rau sa rau kalam do ne kei chu kol nam nen lo chuan kalam thiam lo ve atia kol nam nen alam zui tamaya an lu chunga a kol nam chu avai thuaka rap chung ta chu asat thata ur maya palian le pate anin chen thapa lal pui thanga khuwa te chuan an lo vongam ozong lo maya then khat chuan thuan lam siamin ka vok chope ka hune an ti a ui redeng hlum tur ang main an ho zewa an ho zo don tamaya Thawmvunga chuan banga silai in tung chu avala a an lo chel nuala ma se kol nam chuan an kut chu mau chang thelin a thel ta thot maya silai chu an kal pui ta a chuti an kal chu lal pui thanga ten silai an kap zuya ale po an le hoi ai lawani ome silai a rik ta ka wangin in ngai lo sa thim le mar chuan in do an tranta ani kum sang khajariat somnga paruk atangin sang khajariat somnga pakua vel atheng a o ani anin do tran na le silai pu ana masaber chu lal pui thang ina ani thimle mar indowa hian a khoilam zok main chak zok chan an chang hran lova alandana thimlam an che tha zok ma ome ma se khong lungru na ero chuan marlam an che tha ve thung atopa mau tam tramin aron nanga ti chuan in do chu alo top ta ani Thawmvunga Huaisen zia chanchin hi seitur a om nual ome chuti rualin athi dan chanchin an soidan hi amak viau mai bok tum khat chu Thawmvunga le a khon bol ta chuan ngen tiang khama khoi kai chu lak an rela a khon bol upamin pakhat chuan kham khoi lak don chuan kham huai ti lung oi zet tur ani nga ye ar ngau kan pek ngei chu anga yang tum danga kham khoi kan lak tika po kan pe fo rengania atia man lalpa chuan nila love an ni po lalan nia kei ni po lal kan nia chu tianga lal le lal kan in pek na tur thu om hau lawang atita ar ngau chuan keng du talawa chu mituma kham khoi an la zat chu an tluang lo hle maya kham ko chunga an palai khoi thar zai thatu tura an thak lai chuan kham hnuai atanga lo pot koi tu te chuan palai om na bo ma chuan kel chal ang tak zuang lut zau hi an hmu a an ngai a thalo hle ani hnuai lama om ho chuan thilpoi tak a thleng don nia an hriat awangin kham chunga mi te hmena palai an khaina hrui chu pot chhole turin an han au chiama kham ko chunga mi te chuan palai an han thlak na hrui an han pot chhole meu chuan an palai chu aru alo fil fai vek to ringot mai ani chu minia kham khoi la ho chu tu ma tong zai re lovin an ngui ngiai maya an palai chu kham huain a einin an ring thok mai ani ni khat chu an lalpa Thawmvunga hovin sanghamana chu an rela
an phur tlang viau maya chu mini chuan luimong lam atangin sangha an man chawa an hlo tling viau nge a ngen tiang kham zone an thlen chuan lalpa thawmvunga chuan ta hian sangha lo thum ula sangha tamsia koi khat khi ka han zo le ange atia lui hnar lam chu apan chhota a thenin sanghat chum na tur thing an foma a thenin vaibel an pakhutal tal hloma nakina chun lui hnar lam atangin keima thawmvunga kani ngaye tilo lo thawm an hreta thut moya tlangwal ho chuan kan lalpa chu avaman lian om ngai ve a min hial a chal tak ni anti sap hloma tlangwal ho chuan an han ngai chang ang ren rona ma se lo chuk tur a om mai tak silawa chuan thawmvunga an hriat na lui hnar lama chuan an han chho hloma chuta an thil hmu chuan an om atinuam lo kher mai thawmvunga chu zangthal zawng hian a lo tlua lung ni lo mel tak hian a lo meng bial kul mai boka a en ngai hi a lo en reng rengot mai ani tlangwal ho chuan an han bel chianga thawmvunga chu a lo thi fel der to hi a lo ni a mak an tingang mai Mihuaisen Thawmvunga ruang chu ngun takin an han chi ka a chiba tak hian tangkatiatin a lo pop hul maya an rin dan chuan a thuak chu tutatang chuan engin emo a hip thuak vek nin an ringa chu ngen tiang kham huai ti ani an ring darani ma se ngen tiang kham huai soi saka thi tirai chuan sakei se anga thi tiran du tlang ta zoka valupa ta chuan thilom dan chu atlang thang lo thei ang bera zep tlat turin tlangwal ho chu an hril hloma thawmvunga ruang chu sakei se boi somin an boi soma in thlengin an peizon hota ane ole tun tumatan chuan heti china hengan du tok le photanga a aya ngai nom zok ran ti chuat zel kan tum don ani